Hrileng insiam danglam inkai darh awlsam zawk chu Vietnam-ah hmuh chhuah a ni leh ta. Mizoramah a thawh hnihna peak kan thleng chho mek tih laiin a insiam thar tih bawr vel te a rawn lang leh ta a, ninawm ta ngar ngar khawp mai. Vietnam-a he hri insiam danglam an hmuh chhuah thar hi an Health Minister chuan inrinni khan a puang a, UK leh India-a hri insiam danglam hi chawh fin ta ila, chuta tanga insiam danglam thar rawn chhuak leh chu ni ti ila a dik ber awm e. UK-a hri insiam danglam kha a hlauhawm a, chu chu India-a insiam danglamin a rawn belh chha leh tiin Health Minister chuan a sawi a ni. A hlauhawmna chu tuna he natna hrik insiam danglam thar an hmuh chhuah hi boruakah a darh chak ber. Boruakah a darh chak tawh hle. Boruakah hian a leng chiam chiam dawn e tihna a ni lova, hnar leh ka atanga tui hu chhuak chu inkaichhawna tur tho a la ni a. A awmzia chu kan hrawka chil leh tui awmah a inbawr khawm nasa zual a, phuh chhuahin natna hrik a chhuak tam zawk dawn a. Boruak a cham bang a tam dawn avangin inkaichhawn a awlsam lehzual dawn tihna a ni. Vietnam hian hrileng thawhhnihna kha tha takin an do hneh thei a, a thawhhnihnaah hian an tuarna ta riau mai a. Mi sangruk za sarih an kai hnuah mi 47in an thihpui a, an dinhmun hi en chian a ngai a nih hi tiin natna hrik an zir chiang ta a, insiam danglam thar chu an hmu chhuak ta nawlh mai a ni. A lo insiam danglam ve sek hi a buaithlak riau. A natna a tira thawkna lutuk lo kha a rawn hlauhawm tulh tulh tihna a ni a. Tuna Vietnam a mi hi insiam danglam tawh pahnih atanga rawn chhuak a nih avangin mithiamte beng a verh leh zual a. A invenna damdawiin a la veng thei angem tih te thlenga zir chian ngai tur a la ni. A damdawi siam thar zel ngai tura hri hi a insiam danglam ve zel a nih phei chuan khawvel nunphung hi a thlak danglam vek thei tak tak roh dawn niin a lang. India ni 45 chhunga hri kai pun tlem ber tum kan thleng ta a, a darh huk kha a reh tan tawh laiin Mizoramah erawh chuan ni khata hmuh chhuah tam ber tum te kan tawng tak deuh. Mizoram erawh chuan ni khata hri kai hmuh chhuah tam ber tum te kan tawng tak deuh deuh a, tunah hian a peak lai an tih mai, hri kai pun tam vang lai chu kan thleng chho tan mek. April ni 20 atanga May ni 27 thlenga Mizorama hri kai thar zat atangin internet a kaw tawmsa hman nawn an phal hmangin en chhinna kan nei a. Mizorama hri leng thawh hnihna hi mathematical equation an hman atang chuan June thla lai hawl-ah a pik dawn a, July thla chuan hniam lam kan pan ang a, September thla chuan nunphung a pangai chho leh tawh thei ang tih hi kan hmuh chhuah dan a ni a. Hei hi tuna kan punna kalphung kan trend atanga chaw a ni. Heti lai hian Kolkata lama mi Sauri Chatterjee-a chuan Sesi Isar Kolkata te model zul zuiin Mizorama kan pun zel dan tur hrilhlawkna hi hyperbolic tangent based regression an tih hmangin a lo chawk ve bawk a. A hmuhchhuah chu tunah hian a peak kan thleng tan mek a, June thla laihawl thleng awiin chuta tang chuan hniam lam kan pan ang a, September thla chuan kan hul chho tan tawh ang tih hi a chawk chhuak ve bawk a. A vanglai hian ni khata hmuh chhuah zat chu mi zanga bawr vel anga kan algorithm hmanin a hmuh laiin Sauri Chatterjee-a chuan mi 350 vel hmuh chhuah tur angin a chhut thung a. Tuna thil thlen danah chuan a chawh hi a la dik zawk viau. Engpawh ni se, heng rinlawkna te hi khawi lai zawl nei der thu sawi emaw a ni lova, data beh chhan a nih avangin innghahna chu a nei tha zawk a. Tuna kan kalphungah chuan thla khat chhung vel chu inah la awm mai mai rawh min tihna ang vel a la ni a. July thla chuan May thla tir lam ang vel kha kan ni leh thei dawn mai thei. July thla tirah chuan April thla tawp lam ang kha kan ni leh thei tawh mai thei. Amaherawh chu data behchhana hrilhlawkna te pawh hi thleng dik ta lo fe fe a awm ve tho bawk a. Kan hmalam hun hi hriat ni hek lo le. A pik rei hun chhung turah ngat phei hi chuan inkaihhruaina ken kawh that leh that lovin awmzia a nei thui hle dawn a ni. Hrinsiam danglam rawn chhuak thar a awm tak zelah hian a thawhthumna a rawn che leh a, India ramah kan heti leh vak a nih chuan a thawhhnihna leh a thawhthumna inkar rei vak loh theihna remchang a awm a. Engtikah nge rawn thlen ang tih chungchang chu a tawp lamah kan sawi dawn nia. Chutih mek laiin hna thawk lovin kan awm char char thei bawk si lova. Chuvangin he hrileng do chunga kan nitin khawsak phung buai lutuk lohna tur ngaihven a tul ta a ni. Hemi tur hian sorkarin data tha tak a nei a ngai hmasa phawt. Khaw hrang hranga inkaidarhna, transmission rate an tih chu a hriat a tul dawn niin a lang a. Chuta tang chuan alert level system an tih mai kha a hman thei dawn a. Hridarh nasatna chu tun ang hian containment zone-ah an puang ang a, a nasat lohna chu an inthlah dul thei ang. Hri kai theihna remchang awm, transmission rate hniam laiah chuan partial lockdown a kalpui thei dawn a. A kalphung tur hi duan a har lovin inkaihhruaina a awm chuan transmission rate enin chumi level chu puan tur a ni tih hriat theih dawn a ni. Data lak khawma chumi hmanga chet a ngaih chhan pakhat chu thla khat chhung kan inkharkhip tawh a, mahse hniam lam kan pan thei chuang lo. Kan kalphungah hian thlak danglam ngai a awm tlat vang a ni. Transmission rate chhut tur hian hri kai mi pakhatin mi engzat nge chumi hun chhungin a kai tih te, Mi engzat nge in lama inkhung hrang tura an awm theih phah tih atangin a hriat thei dawn a. Contact tracing lamah tunai a tan lak a ngaizual hle bawk ang. Hmun khata hri kai an pun chakin District khawpui zawng zawng kan khai rual vek thin a. Tun hrileng thawhhnihna hi chuan a tih dan chu a la awm zel mah se, hri hian min kian san mai a tum lo nia lan avangin Rei tak inkhung theih a ni dawn lo va, hei aia chik leh zim zawkin a dona hi kalpui theih ni se chuan kan nitin khawsak phung nen inrem zawkin a kal theihin a rinawm a ni. Amaherawhchu zim zawka hri do hi thil na mai a ni dawn lo thung a, contact tracing a hau tak piah lamah hri inkai darh nasat dan hi nitina chhut chhuah thar ve a ngai ziah dawn bawk a, sum leh tha a heh dawn bakah ṭan rual a ngaih dawn em avangin ṭha hle angin lang mah se a tih hlawhtlin erawh chu a harsa hle thei thung a. Contact tracing chungchangah hian Health Minister hova thu khawmin an tarlan danin harsatna lian ber chu an contact te sawi hreh tlat, inhekna ngai an awm ṭhin a. Kan zep te hian lo kai palh ta se, a ruka hri theh darh tu an nih chuan a pawi daih zawk, anmahni tan vek a ni. Kan inkaichhawna tam ber lah chu chhungte tlawh, inlen pawh tawn tih bawr vel te a la ni leh ta nghal a. Kan tarlan tawh angin kan inthlah dahna lai zelah kan inkai darhna hi a thleng a. He hrileng hi Mizoramah pawh mi 36 in an thihpui tawh a, fiamthu a ni hauh lo. Kei hi engtikah nge ka kai ve ang tia rilru hahpuina atana hman chu a tha lo va, mahse fimkhurpui tura hlauh tur erawh chu a ni thung. Hrileng thawhthumna chu India ramah engtikah nge rawn thlen ang? Hemi chungchangah hian mithiamte ngaihdan a inang lo deuh fur. India chuan December thla invena damdawi chu kum 18 chung lamte pek chhuah hman vek a tum tawh a. Mizoramah chuan a dose khatna chu mi nuai hnih si nga sang ruk zasarih 41 hnenah pe tawhin a dose hnihna chu mi si nga sang hnih 67 hnenah a pe ve tawh bawk a. Asia chhimchhak viltu who Regional Director chuan hrileng thawhthumna hi a rawn thlen hun tur rin lawk theih a ni lova, a nat leh nat loh tur chu kan taksa a a invenna lo nei tawh te ah a innghat thui hle dawn niin a sawi a. A invena damdawi bakah hian a invena damdawi bakah hian hri kai dam leh ten a invena hi an nei thei a ni. Mizoram sorkarin data lak khawm a tum a, antibody nei zat a la khawm tel lo a nih chuan hri leng thawh thumna rawn thleng tura kan dinhmun a chiang thei dawn lo va. Mizorama hri leng tawhin min chiah piah dan pawh antibody atang hian a chiang thei fu dawn bawk a ni. Hrileng thawhhnihna hi July thla tawp lamah chuan a reh fel tawh dawn niin rin lawkna tura an siam Sutra model an tih chuan a chhut chhuak a. He model hi India sorkar hnuaia Department of Science and Technology te siam niin a rintlak viau. Mahse hrilh lawkna a nih avangin zawl nei thenkhat te angin hmuhsual te pawh a nei ve zeuh zeuh tho. He model vek hian hrileng thawh thumna rawn thlen leh hun tur chu a lo hrilh lawk leh tawh a. Tun atanga thla ruk atanga thla riat hnu velah a ni dawn tiin a viltu mithiamte chuan an sawi a. Kum 2021 October thla hma chuan hrileng thawh thumna hi chu hmuh a beisei awm loh an ti a. Hetiang hian a ni ngei ngei dawn e tih erawh chu an sawi chiang ngam lo thung. Sutra model pawh hian hmuh dik loh a lo nei ve tho. A thawh hnihna India rama hri kai zat chu a san lai berin mi nuai khat leh chanve vel an ni ang tihah khan mithiam te chu an hmin tlang viau a. Mahse rawn thlen tak tak chuan mi nuai li chuangin an kai a. Tunah pawh mi nuai khat chung lam chu hmuh chhuah a la ni ta ngar ngar. A thawh thumna hi hri a insiam danglam a nih chuan a thawkna leh thei viau dawn a. Mahse taksa a invena nei an tam erawh chuan chuti teh ual chu a ni lo thei bawk a. A rawn thleng leh ngei ngei dawn ti thin mahse inkaihhruaina a that chuan rawn thleng tur hi nasa taka pawh khawtlai theih a ni a. Inkaihhruaina dan ken kawh that a nih phei chuan a thawh thumna hi thleng lovin a tlang theih dawn niin mithiamte chuan an sawi bawk a ni.